le hey Lalnghinglova Hmar kan minister zaom tak putetia thu poi mo tak sai tur ala nei vele a ani point hun ron mangle sela athange tuna ilo somang Chairman, toy via wang ni China kan Home Minister han soi zo ka kha ania han soi mai kan du chu Excise Department ina tun hai kan constable lak chung chang interview kan nei don awangin han soi lan thrim kha tha mandawa khan ka thu soi na khan ZPM ho hi mani point fak thiam lo kan thil thati ngei po pudar thiam lo soi thiam lo ka ti deu chewa kan hau deu chewa chung in khoma kal kha akei ma po ha kalo ni renga Excise ina tuna kan recruitment rules thar siam hi a ran pain kan lo timayang mi puya kan lo puang zar lawa achievement de polo ni renga ni ti kha kan thre chuak dewa kan la ti ngai mi lovin physical hian ma ka putura ni ti hi ka ngai dana ni ya ama chuan physical a tlan tling zuang tling ho zong kha an tling vek men vai ma khat po put bel lo an va exam ta exam ati tha khan interview an pachon le ni chutia ni chuan Excise constable ni turchi kha competitive exam dina ni ta ni a thiam tho kan lata kan han la chia practical problem kan nei ta ka chu Excise constable kan lak thara khan engineering background nei te a then chu M.Com te MA ten ni ta ni sarkar poisa a hekta ka an training zo vek to nu khan Excise constable omzel khan du lawa an bright hlom sia candidate sang chuanga tanga somvel than kha chu exam dang an ma chona an tling le ta deu vekani kan train chu ho zong khan tu nine min chu san le deu vek to ni chu wang chuan hei tun ma tanga kal to ni ya an over qualified ve bukani chu wang chuan in job satisfaction kan ti Excise constable khan an lunga dam theilowa a ai sang na tlin miawa wangin amero chu a ai sang an la mu ma zonga lo lai lo ka lo mu na ta Excise constable khan mang ta ni chuan recruitment rules iti dang lamang ka ti ya voeng zan nge kan meeting che ka khrelowa so kan ha thokla ma chuan ati theilo dan min thrila har sat zia ati theilo dan a om poi ati thei dan khai ngai tu ka ti lui ve dewa chuan kan han ti zela kan recruitment rules tharom ta chuan mark physical test ka an han nei ta mark zatni apuni ti chuan amma kan ngai poi mo written test kan mark zani thaw puni physical in mark zani written in mark zani kan bel khom ta chuta tling zong za somli le paruk te chuan tuna hian interview an ma chon don ta asang za somli parukin ta chuan mi som thumla kan ni don ta interview a chuan mark som nga chiom to ni physical in mark zani written in zani interview in mark som nga chu tuna akal phung hi ne kan thriat ve rim ka thain kan thria sarkara aphalna zong phakan lamveka dan pa nga ya ti ania recruitment rules tharin Excise a chuan in fit tak constable thar tha tak kan hudona an sang ber thok turan ni chialo wang hian mi fing le fel ber ai chuan mi fit kha kan mamwak chuwan chuan an tho tur ne na in mil turin kan han duanga chu tuna hian interview hi jun tha chom malamai mo hen an han nei chodona chuta tang chuan mi som thuman la don ta chu tuna kan kalpui mek recruitment rules thar ZPM kalphung thar mi pui sarkar nuaya kalphung thar kan kalpui ani tia kha akei ma po hen puan zara chang reng kalo thlelowa ni china thun soi khan kan har ta deu zoka imponi se ke ni hianin kan thre da thain ka ria chung da chu kan soi ve zok ani e kalome